thir tu te chibai vek ule Euro 2024 German na khel mek Group A in ching felta goal ni lutin 1-1 in an in ne to ka chuanin lelama Scotland le Hungary khan Hungary in 1-0 in le na an chang ve boka Scotland kha chakma sela an lut zo chuang lo ani round of 16 lo ina chuang lo ani an lut thein tur chuan Switzerland kha an chak lo ngaya ambaro chu an chak miau si a chuanin Germany in points tari solid lawa solid tur chuan point kwa ngaya Switzerland in point nga Hungary in nena ron chanta ka wang khan point thum mua Scotland in point khatin atopan khar ani Switzerland le Germany in khel amunam trip khop maya endoye in minutes ni pariat na goal la thuna jersey number 19 ania endoye mingpum chu Dan Asane endoye ania nisom ni panga October sang ni kupiang ni in kumsom ni pathum mi chau alani alno pangle ala thadon chau ang khop mai apia na khwa hi Nyon Switzerland ania fitruk che asang ani position hi forward winger wingback ang te in a khel theya sang ni som pa riata senior career trainin Lausanne Sport B team tan a khel photani Switzerland club andia noisom ni pakhata goal sari athun saka chuanin sang ni som pariat sang ni som ni inkara senior team tan poisom thum pathum khelin goal riat athuna sang ni som ni pahnia ni French League 1 khelin noisom parka goal thum athuna ache thavak rawa aklap ngaya sang ni som nia alet lea lonin voisom pani khelin voi thum apet gola sang ni som ni pakhat sang ni som ni pahnia Basel Swiss cup tha Switzerland club tha lonin French League 1 club Nice ta thau wala ni chu lonin a khela Basel voisom ni pakwa khela voi ni apet gola Baselian
an lang heta sang hnih sawmhnih pahnih sang hnih sawmhnih pathum season khan voisawm thum pali khelin goal nga athun ani sang hnih sawmhnih pathum Bologna in Serie A Italy lama mo apema Bologna lama apema voisawm thum pahnih khela goal khat athuna a inliam wang nge ni goal thun hi tlem riu maya jersey number sawmhnih pasarih a ha ani Bologna ah hian sang hnih sawm pasarih atangin Switzerland under 18 tan a khel tana under 19 tan a khela sawm pariata sang hnih sawmhnih pathum inkara under 21 tan voisawmhnih paruka goal sawm athuna Switzerland senior team tan hian sang hnih sawmhnih pahnih a kohtan niin voisawm pathum inlan ve tawhin goal khat athun na chi ani a record ah hi chuan 0 ani a amarawh chu nizanah khan tukin zingah khan goal khat athuna a inlan zat pawh hi voisawm pali tih tawh tur ani akha an la siam thawmhnaw lawa hriatthiam an ngai ani Fulkrug minute samkua Fulkrug German tana goal khungtu kan soi hma in player of the match Granit Xhaka kan soi lokang Granit Xhaka hi Switzerland captain ani a German league Bayer Leverkusen German league a champion puitu ani a September na sawmhnih pasarih sang khat zakua sawmkua pahnih piang ani a kumsawm thum pakhat mi experience nei tha tawh si la chak tha bawk si la tha tho si khatiang chi kha ala ni a Basel Switzerland a piang ani a fit nga le inchi kha ta sang ani a midfielder ani a position tia hian bracketin a tawpah hian S a awma hei hi midfield hmun hrang hranga khel thei tih na ani chu sang hnih sawmah a senior career tanin sang hnih sawm pahnih thleng FC Basel a pian na khua Switzerland club tha tan inlan tanin voisawmli pahnih inlanah goal khat athuna sang hnih sawm pahnih sang hnih sawm paruk inkara Borussia Mönchengladbach German Bundesliga khelin voiza pariat a khela voiruk a pet goal ani German league hriatiang em tu tur an ni a German club Mönchengladbach tana voiza pariat a khela wang hian German a awm rei thawkhat hle tih a hriata German Bundesliga hriatiang hle tura ngai ani chuanin capitri law dawna ka char sanghai tlata kan en lok ngai dawn ani sang hnih sawm paruk sang hnih sawmhnih pathum inkara Arsenal tan zahnih sawmhnih panga khelin voisawm pasarih a pet goal a sang hnih sawmhnih pathum khan German league khel tur bawkin Bayer Leverkusen lamin an la let le a voisawm thum pathum inlan tawhin
voi thum a pet goal to a season kalta khan a champion pui kan ti to kha Bayern Munich chunga an omani chu sang hi som pakhata Swiss senior team tan Switzerland senior team tan khel tanin tun thleng hian voiza somni pasari khela gol som pali athun to ani milo thi amlok bu o phone battery low volt chuanin Fulkrug kasai ma in tlem te bai German team hi kasai chaka toite Fulkrug kasai ma in German tana per goal tu kasai ma in toite in German team hi isai ka chaka thiam lo hlema ila an first 11 a hian Robert Andrich midfielder Toni Kroos midfielder Andrich kha number som hi pathum ha pet goal tu an pom tak lo fall a omawanga an pom tak lo Joshua Kimmich a lo fall wanga an pom tak lo kha ni a number 8 Toni Kroos midfielder Ilkay Gundogan midfielder number 21 attacking midfield angin an manga number 17 Florian Wirtz midfielder ani a left wing angin an manga ani kha Leverkusen champion team a khel ani a chuan Andrich po kha German champion team Leverkusen a khel tho ani a chuan Jamal Musiala hi midfielder tho ani a right wing angin chhor thunga Bayern Munich German Bundesliga khel tho ani a Kai Havertz kha midfielder ani a ani po kha ani kha striker angin center forward kan ti zawk dawn nge chutiang chuan a hmang an coach hian bench ah hian Thomas Müller forward Bayern Munich a awma Maximilian Bayer forward Hoffenheim a awm bawk a German League khel tho Dennis Undav kha forward tho ani a Stuttgart German League khel tho ani a chuanin number 9 Niklas Füllkrug kha forward pangai Dortmund ta khel German League khel tho ani a chuanin forward pangai striker pangai hi a hmang tamia lowa striker pangai hi a hman anga ai in ka hria a enge a ril ru ka hrelawa khapia khela a khel dan ngai a khela Fulkrug te mamo hun a lu tir khatianga game thak tur a lu tir kha a ril ru zawk nge ni ke chuan
Toni Kroos le Gundogan te hi midfield ta kada anga Andre che gala chuak mai in ka ringa chuanin Kai Havertz Gundogan na tol hundo na wangin attacking midfield ta Gundogan na khel tir kha midfield pangai atol hundo na wangin Kai Havertz a khel tir du ni chuan attacking midfield ta Gundogan na khel na khan ka da anga chuan Nicholas Fulkrug te hi ka da lut zokin ka ringa ke chuan striker pangai an hmanglo kha an ti suala mun le o ka ti amaro chu German League Christian tur hian Manuel Akanji te Borussia Dortmund tan voiza som pakwa lo khel to an nia goalie thun to chuan an keeper Sommer te po Borussia Mönchengladbach ka voiza ni somsari pani lai lo khel to le Bayern Munich tan po a voiza pakwa lo khel to German League Christian tu an ni Don chiang sa a Fabian Sarr te po hi TSG Hoffenheim tan voisom thum rawin lan to a goal khat alo khung to a Rodriguez te phei chu Wolfsburg tan po a voiza somli pakwa lo khel to a voisom panga pet goal thei left wing back anga khel rin Rodriguez kha samsaya kha samtonga kha pa kha ani a Switzerland an captain Granit Xhaka pe chu Mönchengladbach tan voiza pariat khelin goal ruk lo thun to a tuna tun season kalta khan Leverkusen tan khelin a champion pui boka German League an rachiang tu an tam a Swiss ho a hian Switzerland player a hian chu rang te po chu ani mai theya ngam chan kha amaro chu ke ma du da na chuan Kai Havertz midfielder angasoi ani a forward pa ngain ommi alo ni striker amo forward pa ngai an ommi alo chu wangin Fulkrug kha goal khung thei riu me salam at po han ben sarang han rong khungin ka ria chu wang chuan an start tir ve chin sela khoyamo tumo berhi han la chuakin han start tir ve chin sela ka ti khop maya chu kangai dan ani a kangai dan kha adik re kha ti chuang lo ha ma ro chu kan sei ve du sim kan sei ve chak sim ani chu sei ve mai chuanin Fulkrug kha tarlama parvul tur chi nge mani aming pum kha Niklas Fulkrug ti kha ni mai jersey number 9 na ha a February ni kwa sang kha jakwa songkwa pathum piang ani a kum som thum pakhat
hei pawh hi la chak tha si experience nei tha tawh si khatiang ang chi kha khatiang ang rual kha ania ka ngaia keima mi mal ngai dan chuan Hanover German a piang ni a fit trukle in chi ni a sang ni in a position hi forward ani a chu wang che chuan ani a kati forward pa ngai manglawa attacking midfield a khel thin winger a khel thin khathia striker a an mang kha ai hawa thi position khoi la eng bera hian nge a that hi club a po hian an da mo chuak meu thei lowin ka ria chu wangin forward pa ngai hi khel tir mai se ke chuan ka duwa forward a chuan ti chuanin sang ni som pakhat atangin a senior career hi atrana sang ni som pali thleng Werder Bremen a voisom ni paruk in lanin gol som athuna chuanin sang ni som pani som pali Werder Bremen a voisom ni pathum in lanin gol ni athuna sang ni som pathum som pali in ka season a lonin a chuaka Greater Ford voisom ni pakhat in lanin gol ruk athuna sang ni som pali som paruk FC Nuremberg a voisoma pali in lanin voisom pasari athuna sang ni som paruk sang ni som pakwa inkara Hanover 96 tan voisom sari panga in lanin gol som ni pakhat athuna sang ni som pakwa sang ni som ni pathuma Werder Bremen a let le in goals voisom kwa in lanin gol som li panga hi club a khel a goal thun hember ani sang ni som ni pathuma tang khan Borussia Dortmund ta a khel la tun thlengin voisom ni pakwa in lan to in goal som pahni athun to a jersey number 40 na hani Dortmund ta hian first a changem ka hrelawa Dortmund ta hian naupang tha tak Dortmund hi naupang tha tak la khawm thin tu an ni awang hian naupang an ring thina an ring tawka an khel tir thina chu wangin first 11 hi a chang regular em ka hrelawa German football te kan en phak vak lo awang hian sang ni som atangin German 18 tan under 18 tan a in lana chuanin 19 tan a in lan bawka 23 tan a in lan bawka sang ni som ni pahnih atang khan senior team tan an kau than ta chauh ani naupang tawh vak lovang sang ni som ni pahnih kum som ni pakwa ni vel atang chawin senior team tan a khel ni chu ni riat ni kwa ni vel atang chawin upat lama ko ve tan chauh ani chu German senior team tan hian voisom pakwa khel to in goal som pathum athun to a hei hi an la ti dang lam man lo ka ringa goal som voisom ni a goal som palina ani
ka ring tawh ani sang hi som hnih pahnih khan FIFA World Cup pah an hruai tawh a leh tuna Euro sang hi som hnih pali khel mek hi tournament lian an German tana a fe chuan te an ni tikhanin Switzerland Group A runner up an ni a chuanin German hi Group A winner an ni ta a chuanin Hungary le Scotland kan mang tha ta ni Group A atangin ti zawng kha ni sela ka video te min lo like saka a channel te min lo subscribe sak turin in khawngei a tharin ka rawn dil le a min khawngei a min subscribe saka like te min lo tih sak thin tu te in chunga a tharin lawm thu kan sei leh bawk ani mong tha ka ti dawn nge hei ka tlei var thak mai a hemi buaipui hian buaipui ve na sakhawp mai a ka buaipui ang hu chuan entu te kan ei tlem viawa ama rawh chu ka pawih ti lova hetia ka ti hian hetiang ka buaipui hian ka rilru kha ka thil tih thin nen khan in hlat takin an awm phah a chuvang chuan ka tan a tha ani pathianin mal min sawm sak tih ka ringa tun thlenga min la en sak ni chuan video like button kha min lo like sak la subscribers na subscribe lo ten min la subscribe lo ten subscribe button kha min lo me sak ula bell te kha min lo me sak bawk ula chuanin pathianin a let tam takin malsawm na in vur cheu rawh se tih kha ka duh sakna cheu ani inzawai chungah ka lawm hei zing ani tawh a khua var tawh a voin ni nim leh lawm taka hmang turin duh sakna ka hlan cheu